Kan ram hi a lo va mawi ve a. A thlalak dan a zir te pawh a ni mahna. Video thlalak fiah fai duh chuan Zozam han ruai chin teh le. Experience ngah leh training nei tha ten hmanraw changkang tak tak te nen i mamawh apiang an tihsak thei che a, drama, documentary leh feature film atan phei chuan i mit an tlum bik ngei ang. Mizoram mai ni lo national leh international level ah pawh experience tam tak nei tawh an ni. Concert leh thil tihpui lian thamah te pawh camera eng emaw zat hmangin live coverage an ti thei. Chhiatni thatni innei leh mithikul program ang chi a te pawh koh theih reng an ni. Tin, hmanraw haw duh tan video camera chi hrang hrang leh editing room pathum hire tur awm bawk. NTSC PAL converter leh VCD siamna awm nghal vek. Zozam hian audio recording studio changkang tak nei tawh bawk a, 32 tracks, digital recording, acoustic treatment tha tak nei room ah han zai chhin teh le, a danglam zer mai, duhtui a hun ta. Zozam hi training nan te pawh an hmang reng bawk a ni. TV leh radio advertisement atan te pawh engemaw apiang mitlak takin lo siam sak ang che. Zozam Studio, 16 Hill Street, Vaivakawn, Aizawl, Phone, 2343314.